Mizo khelmual a lo let leh ta e. In ngaihawm hlawm khawp mai. Hei tun ṭhi leng vel vangin video te pawh duangin a thar te pawh kan nei thei lo a, a in hriatthiam te kan rawn dil a. Hri a reh hunah chuan video te pawh tam leh zual leh regular leh zualin kan rawn nei thei tur a ngai ila. Hei zainah hian van neithlak takin a ni dawn nge? Inkhel enpuitu ah min sawm a ti dawn nge ka insawi lut. Zainah hian Jamshedpur leh Chennai FC te an inkhel dawn a, tun season bikah an match hmasa ber tur ve ve a ni a. Zainah hian Mizo kan hmu nual dawn a, Chennai FC lamah hian Lianzuala te, Uchhuante te leh Zari Rinzuala te an awm a. Tin, Jamshedpur lamah hian Uriki te, Dinliana te, William-a te leh Isaac-a te an awm a, hei zainah hian Isaac-a chhungte ho nen Isaac-a inkhel an en ho dawn ni a, inhmelhriat tin a nei ta ila a piah ber hi Pasi-a a ni a, hei hi Isaac-a pa a ni a, dawt leh hi Numani Isaac-a nu ni a, chuan hei hi ti phawt ila Esi a ni a, Esi hei kha Isaac-a u a ni a, chuan hei hi Esi fapa Duata a ni a, entir rawh le, tunge zainah inkhel dawn? Chuan i Isaac a nau che hi Sef te a, Joseph a nia, ani hi Mualpuia Rajiv Gandhi Stadium ah Aizawl FC ho tun I League season thar awm tur atana inbuatsaih a an ken mek a, an unau in footballer an nih chu zainah Isaac a te tha taka an khelh theih turin duhsakna sang ber kan hlan ni enge sawi duh te awm em zan in inkhel turah. Umm. Nia, hei lo awm khawp mai zain a ten min rawn enpui thei dawn a, chuan a sawi tawh ang khan zanin ah ASL an rawn tan atanga kan fate an first match en thei tura damna leh hriselna kan nei hi hmasain Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi a. Zainah hian keini chauh lo pawh hian in lo thlir ang tih kan ring a, Mizo players te hrim hrim hi kan tan thin a, khawi club ah pawh khel se kan tan thin a, Zainah pawh hian Mizo club ah Mizo te awmna pahnih club kha inkhel dawn a mahse min lo hrethiam ang a, mahni fate awmna na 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 chu kan lo tan ang a mahse tu zawk zawk pawh chak sela Mizo telna club an chak a ni tih kha kan rilruin kan hre reng a, chu chu kan lo hriatpui pawh kan duh a, tin theih tawk min lo chhuahpui ang a, tin kan Mizo players te players an awm nual a, hei hi kan kal zelah pawh tawngtaipui an ngai nasa em em a, inhliam theihna lakah te ah Kan tawngtaipui anga tin an hun lo kal leh zel tur atana an future atan pawh lo tawngtaipui zel turin zaina inkhel thlirtu zawng zawng te kan sawmin kan chah cheu a ni. Ka lo e. Hei i zainah hian i numa nei nau te te rawh Isaac a nutei te a chhung an rawn kal ve dawn bawk a an ni inkhel a rawn en ve dawn bawk a nakinah kan la hmu tur an ngai ila tin hei Isaac a pa pasi hi Football ah hrang hlui kan tih ang chi kha a ni a, a hun lai phei chuan lar tak kha an ni a, a inkhel lai hmuh hman tam tak phei chuan Isaac a te unau hian la tluk lo tih kha sawi kha tam tak a awm a, kha numa nei nge a ngaihdan a dik reng em tih kha sawi ve teh se. Ni e, a hre pachin chuanin a pa te a pa hian la tluk lo em maw ni le aw an ti ve Chawp thin a ni, a taka han hmu tu te chuan maw? Umm. Tikhan i nakinah first half zawh velah te an inkhel a hmuh dan te pasi nen kan la sawi ho leh tur a ngai ila. Chuan duat hian enge hnungah inziak en reng reng ang a zir si hnungah hian tan ding la. A tawk chiah. A zir si pawh i tawk chiah a ni. Ka tawt ang em aw tia mahse hei a tawk chiah. Umm. Isaac tih kha a ni. Le, ka inhmu leh vek dawn nia. Kha kha le putea putea an rawn focus vei ve. William a bench ah thu phawt a. Lianzual a lang e. Umm an tan dawn ta. Tan dawn. Ale le goal ve dawn e. Tha leh rawh. A ui khawp mai din a chu khi lai a lo awm lo mai. Din a iu heu te chu ui khawp mai a. Enge ti a? Come on, Jackie Chan. Oi, vawiin hi ka birthday nia inkhel em pahin hei hei zaka chhungten min lawm sak dawn ni. Cake an lo order hman tawh si lo va maw chuan wai wai leh An ei teuh dawn ni hei an chawlh laiin hei zaka te chawlh laiin. Tunah hei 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 Coke te kan ti tel ta ni. Tiang te hi an in khat ve maw te hian. Te a te kan hre lo. E Ruatpuia aw Ruatpuia chhangte Mizo khelmual channel nei tupa. Sarda datte tatu. Nate in inṭawm ang i duh tak tak lo a phuan chei duh. An ei teuh dawn ni. Tunah khan half time a zo chiah a, hei Duata hi a pute hei zan a khelh dan kha a hmuh dan kan zawt dawn ni, enge i hmuh dan a khel thlai ti em? Khel tha i ti maw? Tha deuhin, tha deuhin. A nih leh enge Pu Teja kha i chah duh? Robot control thei. Maw? Ring deuhin. Robot control thei. Eh, robot control te i chah duh maw? Aw, a inkhel zawh. A red. A red, aw a red. A lo on dawn a ni. A pet goal i ring em? Ring. Ring maw? A pet goal ngei ang. Ku tawngtai pui Pet goal ngei le. Jan pet. A nih leh nichin a i. Ka nu a pet. Het dan tur khan zirtir lawk teh Pute Isaac a kha chutah chuan. Sang tawk a zuan. An zuang sin lawk teh a zuan dan. Ka camera in a en dawn che Hei camera hi. Camera lo tam hei la. Saw lam saw hei la. Het dan tur kha. Aw tikhan tikhan ka tikhan het tur ni. Bye bye. Aw tikhan. Tuna an inkhelh zawh takah khan an hmuh dan kan zawh dawn te kan vei lamah hian Isaac-a pa Pasia kha a ni a, chuan ding lamah hian ih Paltina a ni a, ani hi Isaac-a nutei pasal a pa tu nih chu an ngaihdan tunah sawi tur lo sawm ang, Pasia sawi hmasa tur lo sawm a. Nia, an game kha a tha dun khawp mai a, mahse chu game an han tan tan an tan tir atanga minute 25 vel ang thleng kha chu Chennai an khan an dominate chuan khan hre deuh a, tin an first goal lai tak kha sawi ka chak deuh mai a, amah chhan chu kan Mizo players tuna la inkhel kal zel tur te pawna an lo hriat ve mai mai atana ka duh chu. Kha kha hei tun hmai kan lo inkhel ve thin a tin inkhel te pawh kan lo hruai ve tawh thin a, ka hrilh tam kan players ho ka hrilh tam em em chu kan thlir nawn leh anga nakinah pawh kan lo en nawn leh anih pawhin tha kan hriat ngei ngei atana tha players bik tana tha ka tih chu entina mi kan va attack ta chuan min rawn Counter ta ni. Khatah chiah khan an first goal a luhna chiah chiah kha Thapa a pet goal na chiah kha Thapa pawn a position positioning a dik rual chiah khan Jamshedpur ina an tihsual chu thahnem ngai takin an let a. Mahse thahnem ngai taka kan let hian ka opponent khawnge awm tia kha nachinah chiah khan An mark lo a, chu taka chu Mizo players pawn kan neglect thin, kan hriat loh fo thin a ni a. Thahnem ngai taka ka let hian chak taka kan goal a ka va thlen lam ringawt ni lovin ka opponent hi khawi lai nge awm a, khawi laiah hian nge pet goal thei an awm tih a kha Jamshedpur pawn a nachinah pawh khan an tihsual chiah chiah a nia. An thahnem an ngai lutuk, an tlan leh tham hmang a mahse Thapa taka kha mark lo in an han dah chiah kha an first goal neihna kha ania, kha kha Jamshedpur in an tihsual lai takin Thapa kha ka fak lutuk a nih chu a khel tha player hrim tak a ni tih kha kan sawi duh a, tin an goal nihna ah khan kha leh an fapa Isaac-a khan an chawi a, a awm Tho rual khan nia, tunlai chu players khan fing vek tawh a, tin Mizo leh Mizo kha position an han thlak zek a, Mizo leh Mizo khan coach te pawn an han dah vel a nih ka ring a, thahnem ngaihna vang tho khan a nia, tah khan Isaac-a pawh khan khatiang khan ti lo ta se ball kha chu Lianzuala'n a chang chuang lo ang, mahse tunlai chu players khan fing tawh a, Isaac an lo nek ve bawk a, A kut a lo tel ve deuh khat tlem a an lo ti bawk si, Lianzuala tan advantage tha lutuk kha an lo ti leh a, goal ni khan an pek phah ve ta nia, chuan amaherawh chu kha an hmuh ang khan Jamshedpur-in Jackie Chan Ball siam hmang khan an han head goal ve leh a, hmuhnawm khawp mai a, khat atang phei kha chuanin an game pawh kha a rawn pangngai khawp mai a, game pawh balance a, second half ah hian eng angin nge rawn chawt chhuang chu kan hre chiah lo nain game hmuhnawm tak chu kan hmu turah kan ngai a, a van nei zawk zawk chu vawiinah hian an ding chang turah ngai ta ila, khalai khan ti chhe em mai a, chulai chu tih a han sawi em em tur chu a awm lo a. Ti an game ah hian thlir let pawh khian an inhneh tawk khawp chuan ka hria a, a lo awm e. Aizawl khelh dan bik ah enge duh sam em? Nia, duh su sam a ni ve mai a, mahrawh chu mahni hei mahni fate na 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 chu ka ti kha han ti sia chian lo a han tih tur a kha rilru chuan a awm thin a khi. Free kick te pawh an han chantir a lawmawm a, tin a ball hrim hrim ah pawh a tha ve khat viau chuan ka hre marawh chu a goal hnihna an chawi kha chu kha ti lo deuh kha chuan ti se aw. Thahnem ngai tak chung si khan fault lo khan a awm theih. Nachina ka sawi ang khan fault miah lo mahse Lianzuala khan ball a chang lo ang. John ball kha hetah chhuak tawp ang a, 1-0 khan i kal tur kha a nia. Erawh chu thahnem an ngaih ve vang a ni tho va, an la khel tha ve zel turah chuan kan ngai ve deuh a nih chu. Ka lai takah Isaac an lo en a hriat a ngai nih kha. Lan tunah Alvin-a kha ngaihdan sawi ve rawh se. Ka sawm a. First half kha inchhung lamah kan buai deuh. Te chu kaw ka duang an tia ka siam kep ve lo che. A tir atang khan kan en hman lova minute 30 dawnah khan kan en ve chauh kha a nia. First goal pawh kha kan lo en hman lova. Maru chu kan en chhunah chuanin a bik takin Isaac-a pawh A khel tha viauin ka hria a, aah beiseina hi a lo sang thin a, aah keini rilru tang hi chuan pakhatah chuan kum dang ai chuan amah hrim hrim pawh a strength ta deuh ni te pawh hian ka hria a, amah hrim hrimah pawh ka lawm khawp mai a, a ball khawih vel te pawh amah te hi a skill hi tha ve hrim hrim mai a, ve bawkin a. Thil thui deuh han sawi tur pawh ka hre chiah lo a, chhan chu ka la en tlem a, second half te khan han en anga Jerina han chak tur a ngai phawt mai la, chu chu deuh mai a. Umm le, heti zawng khan nia an tan leh hunah ka inhmu leh teuh dawn nia. A dar a a fu hmasa lo. Aw kan zo inkhel kan en zo ta der a tikhan Chennai FC 2-1 in an chak a, enge kan hmuh dan hrim hrim kan lo mem result ah khan tia kan zawt leh nge hei zak a nu leh pa te Pasia lo chang hmasa se. Umm e, lo awm khawp mai a, in an inkhel ah khan in han sawisel em em tur ka hre lo a, lawmawm ka tia tin a bik takin hei kan fapa te inkhel min lo thlirpui a, hmasa in lawm tur kan sawi a, tin zainah pawh nia An first match a nia, chutah first 11 an han chang a, an han khel tluan thei hrim hrim mai leh inhliam miah lo a, game an han khel tluan thei a kha lawmawm ka ti a. Game ah reng reng chuan chak zawk awm a ngai a, chak lo zawk awm a ngai a, Zainah pawh khan chak zawk kha Chennaiian khan an phu a, tin an van neih zan ni se chuan draw game te pawh awm theih te chu ni ve awm ang emaw te chu kan ti ve tho nain an game ah hrim hrim khan a lawmawm ka ti a, bik takin Isaac-a khel hrim hrim ah pawh a duhkhawp chu awm thin lo nain a khel tha thawkhat a, tin kan Mizo players te a chhuante te Liliana te. Vicky-a te kan Mizo players ho pawh bik takin an khel tha khawp a, tin Jerry-a te pawh hnuah an rawn lut a, an fak awm ka ti a, kan Mizo players te an chhuan awm a, tha taka an khel zel theihna turin duhsakna pawh kan hlan nghal bawk a, zaninah khan engmah lungawi lohna tur leh engemaw awmin ka hre lo ve, lo awm khawp mai. Umm, numa nei nge sawi duh awm ve em? E a, A lawmawm khawp mai. Pathianin kan tawngtaina a chhang a, inhliam lovin hra takin inkhel infiamna an hmachhawn thei a, a lawmawm ka ti takzet. Lungawi lohna tur a awm lo. A lawmawm ka ti Pathianin kan tawngtaina a chhang a. Umm, a lawmawm khawp mai. Nia kha Pasi Suiah khan zaninah khan Mizo player tam tak kan hmu a, field chunga an che vel han hmuh hrim hrim kha Mizo tan hrim hrim chuan Result chu eng pawh ni se a hlu hrim hrim a, khatiang zat Mizo inkhel hmuh tur kan nei kha an chhuanawm hle a ni. Lehkha ti zawng kha a ni e, in zavaiin awm tha vek ule.